Le kan han sawi tawh ang khan tawngtai hona Lalpa kan dawr dawn a tawngtaina in e kan rawngbawltu vawinia kan dilpui anga number one atan tin number one dang chawimawina petu Unanu Dar Hmingthangi hriselna tha te i dilpui teh ang. Vawinia a chawimawi atang hian hriselna tha zawk, chakna thar tha zawk te, tin thlarau lam malsawmna nasa zawk a thuam a awm theihna atan te, tawngtai puina atan nasa takin vawinia kan nei bawk ang a. Kan zavaiin Lalpa hma kan inhlan ang a, keimahni mimal theuh tan pawh he chawimawina hi hlawkna Malsawmna ni theih nan Lalpa kan kar anga, kan dil anga, thlarau leh tih tak zetin Lalpa hma kunin i lo tawngtai ang u. Amen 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 Hallelujah Le kan program kan ti kal zel anga unanu Darhmingthangi laia chawimawina Petu, a duh zawng te sawi turin kan sawm anga a tha nge Lalpa Isua hmingin lo sawm ang. Vawilah hian hun tha tak chawimawi theihna hun min petu Lalpa Isua chu fakin awm rawh se. Amen. Vawiinah hian sawi tur hi ka ngah ve ang reng a, min lo hrethiam ula tawi zawngin ka sawi ang a, vawiinah he ka chawimawina chhan hi kan puan dawn khan zingah ka inkhawm dawnin ka puang ang tih reng reng hi ka hre lo. Mahse, biakina kan inkhawm khan a engtizia teh e. Thlarau in min rawn tir ka ti mai a, huai takin ka va lam, ka va puang ta tawp mai ni. Vawiina chawimawina kan puanna chhan pawh hi thuthlung, thuthlung chawimawina hi ka dawng nasa in ka inhria a, keimah pawh hian a ka lawm thin a. Pathian malsawmna, thuthlung malsawmna kal zel hi ka dawng hle hian ka inhria a, chu ka lawm em em a, keimah pawh thlarau pawh hian min ti chak zel a, harsatna te pawh han tawk thin mai ila, keini lamah te chuan han intawngtai pui kan intawngtai pui kan han ti tak na a, thlarau a tawngtai leh tawngtai loh hi chu a dan tlat mai a. Chuvang chuan min tawngtai pui tur pawh hian kan upa te, kan pastor te bak hi rin ka nei lo. Chu chu a ni mai le ka member pui te kha kan sawi ve a ni e. Tichuan hei he thuthlunga kan lut hlawl mai hi a mak ka ti a, ani hi a rawn awm ta Pastor Thangliansanga hi. Oi, thuthlung khan min chhu hneh khawp mai a, ka tah zet erawh kha chuan khawi mah kal chhuah leh hi ka thinlung a awm tawh lo reng reng. A thusawi zawng zawng te kha ka tih lai khan a mak lutuk, ka ziak zo fai vek thei, tunah pawh ka la kawl vek. A thusawi kha ka lo ziak a ti khan hmaih kha ka nei lo reng reng, ka ziak zo thei zel mai. A mak hi ka va han ti tak em kha tih lai tak kha chuan tunah hian ni leh zawn se kan thei tawh miah lo ang tih kha ka ring a, ih chu chu chawimawina Lalpa ka pek duh chhan pawh a ni a, ah han tlan bo dawn ila. a thei tawh loh reng reng a. Marka bung 16 chang 16 te khan min chhu hneh tawh a. Tin, Petera thusawi hian ka rilru hi a hneh ve tlat reng reng a. Tirhkohte thiltih bung hnih chang 28 hian ka rilru hi a hneh ve reng reng bawk a ni tih te pawh kha kan sawi duh a. Tin, ih kan kan rinna hi a dik hian ka hre em mai a, ih han kal bo sawt leh dawn pawh ni ila tih ngaihna a awm lo, inkhawm theih loh te lo ni ta se inkhawm lo mai te kha ka duh zawk zel mai tawh a, ih lawmhmuna lo tawngtai leh Bible lo chhiar te kha. Chuvang chuan rinna hmun khat, baptisma hmun khat kan nih tawhna hi han bosan hi har tawh hle a ni tih kha vawiin hian kan puang duh a. Tichuan hei vawiin niah hian Pastor hi UPC ka nih hnuah hian Pastor pathum pali palina ka hrawn ve tawh nih chu. Chuvang chuan ka hun hman tawh te kan thlir letin ropui ka ti a, min hmangaih em em a, min duhsak em em vek mai a. Keimah engmah ni lo mai ila, he thuthlung avanga hmangaihna min pek avang te hian chawimawi hi a phu a ni. Lalpa hi chawimawi a phu a ni. Lalpa tih vek a ni. Heng zawng zawng te hi a ropui ka ti a, ka hun hman zawng zawng te kan chhut neuh neuh pawh hian lawmna tur hlir a ni, vuina tur hi a awm lo. Chhungkua angah te i rinna kawngah inang lo mai ila, tisa ah erawh chuan kan inhmangaih tho a ni tih kha kan sawi duh a, i rinna kawngah kan kal hrang tawh laklawh a ni mai a, heng te hi chu khawvel la kan awm chhungin awm tur pawh a ni khawp mai a, hei kan tuna kan speaker i te hi ka tan an hlu em em a ni tih te pawh hi kan sawi nawn leh duh a, theih tawpin rinna kawngah min back up chho ka lawm em em a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh a ni e, thu ka sawi rei a, thian thusawi ngaihthlak hun te kan nei tlem ang tih a hlauhawm a, chung kan sawi tak te chu. Kan za tan Lalpan malsawm rawh se. Tawk rawh se. E lawmawm e, a ngaihnawm bawk a, Unau Dari Pathianin tam takin malsawm zel rawh se. Kan zavaiin ding ila a chhang a. Jakoba lehkha thawn Bungkhat chang 21 ah hian, Chuvangin bawlhhlawh zawng zawng leh sual khat liam chu dah bo ula, thu tuh in thlarau chhandam thei chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u. Thu tuh in thlarau chhandam thei thu chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u tih kha Kan chhiar chhan a ni, Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. I lo thuang ule. Hei vawiinah hian unau nudar hmingi chawimawina kan han hmang thei hi a ropui hle in ka hria a, nizanah ka lo sawi tawh a, nia headquarters ah a rawn lawi a, A chhung leh khat inchhunga a chenpui te rinna thuhmun tumah a nei lo a, a veng a hla bawk si a. An lo awm tawhna, a kum a kum tam an lo chen tawhna environment nen khan a inang si lo a, a beidawng anga a rei hi a awm peih lo mai awm mang e aw tih kha Zep lovah chuan ka hlau deuh thin a, mahse thuthlungah a piang fuh tlat mai a ni. Thuthlung mi ropui takah kei chuan ka ngai a, marawh chu ka ngaihtuah a, duli theuh kan hlawh tur hi chu fair lo a ni. A lo luh hma kan tei rei zia ngaihtuah hian duli kan han hlawh ho dal dal mai tur chu a fair lo mang e aw te kan ti a. Mahse Pathian khawngaihna hi a ropui em mai a. Hetiang chawimawina an pe leh thei zel hi Lalpan a hre reng ang, a ti mang ang hauh lo ang, retheiin a siam miah lo ang tih kha ka duhsakna kan hlan a, a nunah hian beisei tur tam tak ka nei a, chutiang chu a ni Pathian ram tan pawh a thawh hlawk hle in ka hria a, chawimawitu a ni bawk a, khang te kha kan sawi lang hmasa ve duh bawk a ni. Le ka thusawi turah hian. Ka lut nghal deuh mai anga a tha awm e. Tian bul kan tan anga Pathian khawngaihna in Mizoram dung leh vangah hian rawngbâwl in kan lo tei ve thin a, chhak leh thlang chhim leh hmar i ti teh ang, kan lo fang kan lo fang ve a, crusade kan ti a, revival kan ti a, camping Kan ti a, i Hmanzana kan crusade na ah khan Upa Lalthlamuana'n keima'n zawhna ka pe dawn che a, a ti a. Zawhna kan inring lawk chuang lo a, amah duh duh a lo se min hrilh tal a, a thawi tham deuh tal ka ti a, e khai a fair lo kha tiang tur a ni lo a ti sia. Zawhna chi hrang hrang min zawt a, chutah a mi zawhna kha mak tih ka nei a. In Pastor Thangliansanga hian Pathian thu dang hi a hre thlawt lo nge? Tinge Isua Pathianna leh tui baptisma ngawr ngawr hi a sawi Kalvari te hi a hre ve lo vem ni an ti che a, engtin nge i insawifiah dawn tih kha min zawt a. Lo inring lawk ila sawi dan tur kha tam tak a awm ang a. Ka chu ka lawm hle mai. Chutiang anga min min lo sawi chu chawimawina ropui takah ka ngai a ni tih kha ka chhanna a ni a. Pathian thuthlung sawi hian Mizoram dung leh vang chhak leh thlang chhim leh hmar te a a Mizoram pawn lam te pawh a nia nge kan lo vak kan lo vak ve mi chi hrang hrang te nen te pawh kan lo inkawm a. Chawnga mak ka ti em em thin chu Chhandamna thu in sawi hi Pathian thu nen a inkalh. Pathian thu atanga thlirin in sawi dik lo, hetia in tih chuan chhandam in ni dawn lo tih hi tumah ka la tawk lo a, a mak em em a ni. Amaherawhchu, chuti chung chung chuan chhandamna te chu a dik tho alawm, baptisma pawh a dik alawm an ti vek a. Mahse, hei mi ti kher lo pawh hian, hemi chang kher lo pawh hian kan kai ve tho kan ring tih a hnawl vek an ni. Kan hrethiam em aw ka sawi dan a kha. A dik lo Bible atangin in tang dik lo, hei he Bible chang hi in kal alawm tih ah kan tan dik lohna min hrilh thei pakhat mah kei chuan ka la tawk lo va. Amaherawhchu hei hi ti kher lo mah ila kan kai tho vang tih hi an hnawlna chhan a ni vek lai hi thil mak tak niin kei chuan ka hria a. Chung zawng zawng ka ngaihtuah ka ngaihtuah chuan thutu in thlarau chhandam thei thu hi thu hnuai rawh takin in ngaitlawm takin pawm rawh u, zawm rawh u tih hi kan ram hian An lo la thleng zo lo a tin a ni. A sawitute min thlir a, a sawitute min en a, kha lamah ka chutu tur hran lo ni ta se la, Pathian thu ah chiang takin kan hrilh a, hmaichhanah pawh kan hrilh a, phone ah pawh ka hrilh a, YouTube ah te kan dah a, tikhan sermon chi hrang hrangin kan ram hi kan bawm kan bawm a, kan ti reng a, kan ti reng a, a dik lo a ni tia hnial thei pakhat mah an awm lo chunga an zawm theih loh chhan chu Thuhnuai rawlh takin an pawm thei lo a ni. Hei hi chu a chiang khawp mai. Chumi tichiangtu pakhat chu kan kem a ni. YouTube vela ka thusawi ngaithla pakhat hi kan sawm pawh ni lo hian a Pu Sanga a speaker dawn chuan ka lo lut ange a ti ve a, a lo lut ve a. Thuthlung hi fiahin a inhria a, fiah a inti lutuk a. A ni lo le, baptisma chu i chang ve mai dawn em mi niang? ka ti a. Chang ta ila, UPC ah lo lut lo ta ila, a tih dan a awm em? A ti, Awm lo. I lo lut duh loh chuan kan hnim lo ang che. Ka ti, E, a va mak awm ve, baptisma min zirtir ngar ngar a, UPC ah bawk min khal luin tum, a ti a. Kha chhandamna thuthlung i chan tur duh miah lo te bula i awm leh tho nih chuan an dip ral tho ang che, i kai phah chuang lo ang. I lo lut thei lo nih chuan lo chang rih lo mai rawh, ka ti a. Zan hnih hun ka peng che ka ti a, a inngaihtuah ngat ngat a. Camping tawp dawn zanah thutlukna a rawn siam ta a. Kan chhungkua kan thlah kal zel ka en hian kei han UPC em chu a ni thei ngang in ka hre lo a, ka chang lo mai ange ti ta ni chu. Kan chhungkaw kan thlah kal zel ka en hian UPC turah ka indah lo a tihna a nih chu. A Pathian thu kha chu a ṭahpui zawih zawih. Ka sermon lai pawn a mittui a hul thei lo a, a mit a rawn hawl a hru a, a ṭap a ṭap tho a. Rawn changa UPC tur em khan thuhnuai rawlhna a nei zo lo a ni. A inngai tlawm zo lo. Thu tuh in thlarau chhandam thei thu chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u tih hi a lo va han pawimawh em. Unaunu Darhmingi pawh thuhnuai rawlh takin Bairabi a zuk chang a. Tlawng lui a lawm in chan nghe nghe kha. Vawiin ni hi a lo thleng ta, Lalpa zarah chhandam a ni dawn. A dawt leh ah chuan pian tir ata mitdel Isuana a tihdam kha ka sawi leh duh a. Pian tir ata mitdel a ni a, kut te a dawh thin ni awm tak a ni. Lal Isua lo kal a, a rawn tidam ta a tih mai ang a, a tihdam dan zawng zawng kha dah tha ta ila. Piantir atan mitdel Isuana an ti dam a chu mak an ti a, Farisai te erawh chuan pawi an ti em em a, a tih nep dan kha piantir atan mitdel a tih dam sawi nep dan tur kha an rawn dap ta a, kawng hrang hrang an rawn dap a, kan kawi lawk teh ang. A mak lutuk a Pathian thu tak Lal Isua hnathawh tih nep tum, sawi dal tum, fiamthu nana la kawi tlat duhtu kha Isua hun lai pawn an lo tam khawp mai a. Isuan piantir atan mitdel a tihdam pawh kha tihdal an tum a. Amah an rawn zawt a, I mit tivartu hi misual a nih sawi rawh, an rawn ti a. A mit a tihvar sak ang e khan misual a nih sawi sela Isua hnathawh kha a nep thei dawn a ni. An thangkam hi a tawp a nia. Mahse chu piantir atan mitdel lo dam ta ah chuan misual a nih leh mi tha a nih ka sawi thei lo. Pakhat hriat ka nei, hmanah ka mit a del a, tunah chuan ka hmu thei ta a ti tlat a Isua tan a nih kha. A nu leh pa an va pan a, in fapa kha hei hi a ni em? An ti, aw ni e. A mit tivartu hi misual nge a nih? Mi tha an va ti an va zawt a, a nu leh pa talin misual a nih sawi se an duh a ni. Mahse a nu leh pa te chuan an nep khawp a he mite hi. An fapa piantir ata mitdel mit tivartu hi zuk tan ngam reng reng lo va mawle. In fapa mit tivartu hi misual a nih sawi rawh u an tih lai khan misual a nih leh nih loh pawh an hrilh thei lo. A nihna takah chuan misual a nih pawh an ring lo. Amah saw patling a ni alawm, an fapa an kawk a. Amah saw patling a ni alawm, va zawt mai rawh u an ti a. Bible in a ziahna ah chuan Isua lama an tan chuan biakinn ah inkhawmna inah hmun an chang lovang tih an hlauh avangin Isua lamah an tang ngam lo tih a nih kha. Nep tak an ni. An fapa mit tivartu hi misual a nih an ring lo. Nimahsela Isua lamah an tang ngam lo. Piantir atan mitdel hnenah bawk chuan Farisai te an va kal leh a, Hmanah ka hrilh tawh cheu kha, misual a nih ka sawi thei lo, ka mit a tivar miau a ni ka tih kha a ti a lo la tang tlat a, nangni pawh a zirtir niin duh ve lo a lo ti a. An haw teh asin. A tawp a tawpah chuan chu pa chu an in atangin an hnawt chhuak ta tih a nih kha. A mit tivar tawh a tan tlat avangin hnawh chhuah tawk a nih chu. A mak lutuk. Kan ram dung leh vang ka ngaihtuah hian Kristian in te kha Tun Good Friday bawr velah leh a hma kar Palm Sunday kha Lawngtlaiah ka hmang a. Kan Pastor Madonga hovin Lawngtlai naupang ho in kawng an zawh a, an va han au ring teh reng a, Pastor berin hma hruai a, bei ring khawp mai Lawngtlai a kan Kohhran zawng zawng hmun khat an kal khawm a, kawng an zawh a, a reu pagi thleng mai sawn kan Kohhran ho te pawn an zawh a tikhan mi chi hrang hrang in kan zawh Isua ropui ber rawh se Hosana Kan tia kan au kan au a, nimahsela vawiin ni thleng mai hian Kristian pa in an fa te Isua hminga baptisma chang an tui thlar a la reh lo. Hei thil mak tak a ni. Kristian pa inti siin, Isua zuitu inti siin, an fate Isua hminga baptisma chang an tui thla rel reh thei lo. Heng zawng zawng ka ngaihtuah hian thunuai rawlh takin kan chhandamna tui kan ramin a pawm thei rih lo tih chu chiangin kei ka hria a. Nimahsela vawiini ah hian hang chutiang chuan miten ngai thin mahse keini erawh chuan mi min lawm leh lawm lo ngaihtuah miah lo hian Mizoram UPC hian he thu hi kan thlir zel dawn. Lalpa Isua ming fakin awm rawh se. Kan sawi nawn leh duh chu unau nu dar hmingi a pual te pawn ni ta sela. Piantir ata mitdel an hnawt chhuak tih a hriat ve leh miten an hnawt chhuak tih a hriat ve leh chu piantir ata mitdel lo dam ta chu Lali sawn a zawng chhuak tih a ni. Hei hi a va mawi em? Tisa mite hmangaihna zawng zawng aia amah thlangtu hi Lalpan a ensan ngai lo. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Khawvel mite hmangaihna zawng zawng aia amah Isua thlang tlattu hi Lalpan a kalsan ngai lo. Mimala chu chu ni ta sela, he Mizoram UPC pawh hian Kohhran dang nena thawh hona zawng zawng, kan thawh ho avanga mite min chawimawina tur zawng zawng, mite min fak vena tur zawng zawng aia thuthlung kan vahvaihpuina hi Lalpan a hre reng dawn. Lalpan min kalsan ngai lovang tih ka sawi duh a. A dang leh ah chuan hei kan sawi leh teh ang aw, Naamana kha sawi ta ila, Naamana kha phar a ni a, Suria sipai ah pawh an hotu a nia Bible ah hian mak ka ti em em mai chu Suria sipai te an ni a, an hmelma te an hnehna tur atana Lalpan hmanrua a hman thin a nia tih hi a awm tlat mai a, khata Lalpa kha Jehova tih a ni bawk sia, Jehova hian Naaman hi hmanrua a hmang duh a nih chu mawle, hei thil mak tak a nia. Jehova khan milem bia Naamana kha hmanrua a hmang duh. Chumi awmzia chu Lalpan hmanrua a hman zawng zawng i chhandamna a ni lo tih te kha a tifiah ta a ni. Chutichuan Naamana chu mi ropui tak a ni a, phar a ni tlat mai a. A tawpawl chuan a chhiahhlawh pakhat te hian, Ka pu hi Israel ramah Samari khuah zuk kal sela, a dam mai ang mawle, chhiahhlawh Lalpa chhiahhlawh zawl nei a awm a, ti a. Chaw thuar hian chuan Naamana chu a inbuatsaih ta a, a kal ta a, i ti mai ang. Naamana chu a kal ta a. Suriara Israel ram Samari khua chu a zuk thleng a, an lal nen an indawr a, an lal intih ngaihna a hre lo va. Zawlnei Elisa a lo kal ta a. Zawlnei Elisa in an va kal phei pui a, Elisa chuan pawnah rawn chhuakin Naamana pawh a rawn hmu lo. A chhiahhlawh pakhat a rawn ter a. Suria lal, Suria sipai hotu Naamana chu tihian va hrilh rawh, Jordan luiah vawi sarih va inhnim sela, a dam mai ang, tih hi thurawn a pe a. Mahse, Naamana ngaihah chuan chu chu a har em em mai ni, engtin nge sawi kha, kan ramah, Suria ramah, Pharpar lui te, Abana lui te a tam em em a, chung luiah chuan hnimin ka inti thianghlim thei lo vem ni, he Jordan lui ber kherah hian kha amah khan tlawm thei lo a awm ta ni. Suria lala in nihna, Suria sipai hotu a nihna chapona khan an ram lui mawi zawkah khan a inhnim ve thei lo ni tih kha ama ngaihdan a ni a. Chutiang deuh chuan vawinia hian Pathian thuchah kan sawi a, Lalpa thu dik tak kan puan pawh a, Engah mah ngai lo a heti zawk hian kan kai ve tho ang tihna hi chapona thinlung tlang sang a ni. Heng zawng zawng hi miten thinlungah pu thin mahse unaute aw miten min lawm lo he thu vah vaipui tur hian Mizoram UPC hian ke a pen zel dawn tih ka sawi nawn leh duh a. Chutih chuan Naamana chu a haw ta a ni. Hawn a tum a, a inlet vut mai a. A chhiahhlawh ten, Ka pa, zawl nei khan thil harsa tak tuk sela i ti tho awm si a. Engati nge maw i tih mai loh le? a ti a. A dam lo mang ang bawk nen a tawpah chuan zuk inhnim ta. Jordan lui a vawi sarih inhnim avangin a phar a lo dam ta. A thinlung a chapona zawng zawng dah tha a, Lalpa thu a ful a, a zawmna atangin Naaman an damna a chang ta a nih kha mawle. Unaute vawiini ah hian Lalpa thu kan hrilh avanga miten an zawm mai lo vangin beidawng tur kan ni lo, inngaihtlawm tawk Lalpan min pe zel dawn tih hi ka sawi duh a. Naaman an Elisa thil sawi kha engah mah ngai lo mahse Elisa a nghing eih lo. Hallelujah! Vawinia kan thutlang au pui thin hi engah mah ngai lo mahse Mizoram UPC a nghing eih dawn lo. Lalpa zarah ke pen zel dawn. Chu chu kan thinlungah hian lo chiang sela ka va duh tehlul em. A tunah hian mi rawn phone tam tak an awm, kan pastor pui te pawh tam tak an phone ka ring, Pathian zarah he ramah hian ke kan pen dawn tih kha kan sawi duh a. Tichuan mi an lo inngaitlawm thei khawp mai a, a mak khawp mai. Naamana pawh chapo viau na, chapo na zawng zawng an dah that meuh a, Jordan luia a va inhnim a, a lo dam takah kha chuan a tawngkam a dang ta daih mai a. Elisa hian a lo kir leh vang vang a, lawmman rawn pek a tum a, Elisan a la duh si lo a, a nih leh ka pa Zawlnei hnenah khan Israel ram leilung, he leilung hi sabengtung phur hnih ka hawn ange, sabengtung phur hnih ka hawn ange, Suria ramah khan hawnga ka Pathian Rimon a be tura milem ina ka lut leh anih chuan Lalpan a tih tiin min ti rawh se tiin a Pathian a thlak ta anih kha. A ropui asin. Kan rama tihdamna ngaihlu leh tihdamna chhimtu tam tak chu tihdam kan ni tan ten mawng an veng an kal daih zel. Naman a dam chuan a Pathian a thlak. Hallelujah! A tidamtu Pathian Jehovah be nghal. I chhiahhlawh hi Rimona inah te ka lut leh a, amah chu ka be leh a nih chuan Lalpa khian a ti tiin min ti rawh se, a ti a. Engatinge Israel ram leilung kha a dil kher kher ni kan tih chuan Israel ram leilung rapin Lalpa ka be dawn a tihna a ni. A leilung pawh ngai hla. Naamana tlawm ral ta. Suria sipai hotu a nihna chapona zawng zawng a lo thihsan takah chuan Lalpa ah damna a lo chang ta a nih kha mawle. Va ropui em, Lalpa fakin awm rawh se. Mahse, thinlung chapona tel miah lova Lalpa thu zawmtu vawiini thleng hian Lalpan min la pe asin. A mak lutuk a. Chapona leh engahmah tel miah lova Lalpa thu rawn zawmtu chu an chhungten tui thlar dawn mahsela engahmah ngai lova Lalpa thlang zawk hi an va la tam tehlul em? Ka sawi fo thin a, a khua ka sawi lovang. Kan camping na hmun pakhatah hmeichhe tleirawl pakhat a lo lut ve a, tleirawl te a ni a, kum 18 atanga 20 inkar emaw lek te hi a ni. A pa hi zungawl vei a ni. Kem lut turin keiman ka han sawm a, chuan kemah kan hrual kan hrual ta a, a tawpah thuthlung a hmu ve ta tap zawih zawih mai a. Tlaiah pa lo han dil a baptisma chan, a pa zu rui zu ngawl vei chuan, Baptisma i chang a nih chuan kan in pa fa tawh lo vang, ka tui thlar dawn che a ni a ti. A chang ngam ta lo a, a thiante rualin a nawlpuiin an chan laiin a chang ngam ta lo a. Mahse, a mu thei lo. Zan dar hnih velah min rawn kai tho leh a, Ka pu, ka chang leh zawk ang e. Chhungkua nei a, nu leh pa nei a, sual ngaihdam nih loh ai chuan sual ngaihdamna chan a, tumah chhungkua neih loh ka thlang a ti. Camper zawng zawng kan inkai tho leh a. Zan dar hnih vela Isua mingin baptisma kan chantir chu a tak ngat ta mai ni. Nu leh pa zawng zawng, in leh lo zawng zawng kalsan huama Isua thlangtu han hnim kha a boruak hi a dang daih mai. Kan tap chuah chuah mai. A tukah khua lo vara thianten intel a betin Bangkil khatah hian a lo tap a lo tap mai in tel ve bawk si lo a, engatinge nang kha in siam ve loh ka va ti a, ka pu hawnna ka nei tawh hleinem. Nizana ka thutlukna siam kha thil tak tak a nia, a ti ve ta tlat mai. Kal rawh in siam rawh ka han thlah ang che ka ti a, an inah ka han thlah a, a pa chuan a chhip samah lo thuai a, an sitting room ah a duh tawkin a sawi sa a. An sitting room a a sawi sak mai hi a duh tawk lo va, pawnah a hruai chhuak a, kawng dungah nula ve si kha a hnuk ta a ni. Pa fakar a nia inrawl rem si lo ka zui zel ringawt mai. Mahse an khaw kawn lai tak mipui tam lai tak kan thleng ta tihah hian ka pa i fanu ka nia, I pawi ka khawi anih chuan min hrem rawh, ka hrethiam. Mahse, min hrem nasa hle mah la, Isua hming avanga sual ngaihdamna ka chan hi chu a reh dawn chuang lo a ni aw, a ti. A mak asin. Engkim huama tlawmna nena Lalpa thlang hi an lo la tam lutuk a. Engkim huama chu au aw chuan a pa kha a ti tui ral vek a. Chumi tlai chuan a pa pawn baptisma chang tan. Pathian thu hi a kal zel dawn. Mi hian do thin mahse he thu hi a kal zel dawn. Chu chu he kohhran innghahna hi a ni reng dawn. Sum leh paiah kan innghat ngai lo. A tir te atangin engmah nei lovin bul alawm kan tan. Thil dang a awm lo, beisei a sang lo. A dik tak chuan member pawh sang riat lekin bul kan tan. Mahse khang laia kan hotute au hla chu maw Lalpa thuthlung hi a ni tlat a ni. A tir te atanga kan ral thuam chu thuthlung hi a ni tlat a, kan au ngar ngar a. Engatinge Mizoram UPC hi kan lo than len tak zel a, vawiin ni kan lo tiat ta, member sing sarih kan lo chuang ve ta. Ekhai! Kan sum leh pai pawh a crore a crore tel a lo ni ve ta Lalpa zarah. Heng zawng zawng thleng tur hian tunge ropui kan neih tumah ropui kan nei lo thuthlung malsawmna a ni. Hei chu a chiang khawp mai. Chauhan chuan he Koran hian chu Lalpa thuthlung chu ralthuama kan hman tlat chuan Lalpan kan hma hruai zel dawn tih ka sawi duh a. Chu erawh chu kan hriat reng a pawimawh. Tunah hian biakin ropui tak tak nei kan ngah tawh. Biakinn ropui tak tak nei te hian Lalpa thuthlawng hi an maichah min nghahna a nih loh chuan a ropuina a full chuang lo ang. Awle, duh tawk ta ila. A dawt leh ah chuan hei ka sawi leh duh a, inngaihtlawmna nena chhandamna thu zawmtu chu Paula a ni. Enteh u Saul a hi maw a nep lo asin. Zirmi pakhatin a a chanchin a ziahna ah chuan Saul a hi piang thar lo ta sela, a Farisaina title kha nung tlang dawn zel ta sela, India rama IAS kan tih reng ai hian a nep lo ang a ti a ni. Maw? Gamaliel-a hnuaia seilian, Farisai te Farisai, Benjamin chi ami, khang zawng zawng kha. Zawn bawmin mi pali talin an zawn ang, bazar-a kal dawn pawn. Rabbi Saul-a lo kal, kawng lo kian ro an ti ang, an kian duak duak ang, traffic a zam ve lo ang. A nep lo, keini ang satli a ni lo. E, Mizoram a lo inlak len ve ang ngawt kha a ni lo, Saul-a hi a te lo. Chauhah chuan Jehova tan lah ṭhahnem a ngai nasa, amah ngeiin a sawi lawm. He hming kalh zawng hian thil tam tak ti ila ṭhain ka hria a ni a ti ngawt a ni, Isua kha duh lo a ni. Chutia Isua ringtute ti duh dah tura Damaska pan laiin kan hre vek, engin a rawn chhun tluah mit a del a, Lalpa tu ngei ni? a ti a, I ti duh dah Isua ka ni a rawn ti a nih kha mawle. Chaw veleh chuan a ṭang zo lo reng reng a, Paula chu, Lalpa, enge ka ti ang? a ti a nih kha. Isua a hma duh loh teh reng nen, a ngam loh Isua nen an intawng ta a le, Lalpa, enge ka tih tur? a ti a, tlawm ral ta a nih kha. Chapona nen a awm tawh lo. Khua lut rui tih tur an hrilh ang che ti Damaska ah an kai lut a, Anania lo kal a, Ka nau Saul mit var nei rawh, a mit a lo var a, engatinge tah khan i la thut reng? Tho la! Ama hming lamin baptisma chang la, i sual tleng fai rawh a ti a, a chang leh ta mai a ni. A hma lawk a, hetiang kan sawi teh ang, hei Saul a pian thar hma ni se, hei Saul a pian thar hnu. A pian thar hma chuan Nazareth Isua hming kalh zawngin thil tih a duh thin. Nazareth Isua dodal zawngin thil tih a duh thin. Mahse a do thin Isua ka Jehovah ni tih a hriat chian hnuah chuan Isua thaw thui a nung tawh a, ka ropuina tur leh ka mawina vena tur zawng zawng si hnawm hniah ka ngai a, Amah Isua chu ka lo hre ta a, Isua Krista ka hriatna ropui bik avang hian thil zawng zawng i channa ka ngai a ni a ti hial ta a nih kha. Thuhnuai rawl taka chhandamna thu pawmtu Paula hi chuan, Hei hian ti lo mah ila, heti hian ti lo mah ila, ti lam hi ngaihdan a nei ve tawh lo va, Lalpa thu kha a fulin a lo zawm ta em teh u. Isua hi an Lalpa ta hler hler khawp a, an Lalpa ta hler hler khawp a, Lalpa tu ngei ni a tia, i tih duh daih Isua ka ni a rawn tih tak avang khan Korin lehkha thawm pahnihna bungli changa chuan mahni chanchin kan hril si lo va, Isua Krista hi Lalpa a nih thu ka hril thin a ti ta daih. A va tlawm ta e. Isua lakah hian a va tlawm ta e. Anania laka tlawm a ni lo a, Isua laka a ni Paula hi a tlawm. Hei chian tur a ni. Korin lehkha chuan pakhatna bungriat chang ruk atanga kan chhiar chuan keini tan chuan Pathian pakhat chauh Pa chu a awm a, Lalpa pakhat chauh Isua a awm bawk. An ti. Lalpa pakhat chauh Isua a va tlawm ta em? Thuhnuai rawlh takin a chhandamna thu a pawm ta anih chu mawle. Lalpa Isua hming thianghlim fakin awm rawh se. Ka sawi zel ang a. Enteh u, mi tlawm lutuk pakhat leh chu Juda hi a ni. Thupuan bula lehkha thawn Juda kan tih thawntu hi Isua pianpui unau Juda a ni. Isua unau a nih chu maw? Lal Isua Krista nen an sei lian dun a, Josefa leh Mari in Nazareth-ah khan a pa thingrem siam an pui tlang a, ara an hmang tlang ang a, an mu tlang ang a, tui an chawi tlang ang a, chaw an ei tlang ang a, chutiang chuan a u kha a u a ni dangin hmangaih mah se Messia anga an insawi thin a kha a pawm bik lo va, mah pawh hian vawikhat phei chu kutna ah va kal rawh, mahni in a insawi pawr insawi pawr lo hin an ti ve ngat a ni a unaute khan. An ring lo a nih kha. Mahse a thaw leh hnua thlarau a lo thlen takah khan a unaute ngei pawhin Isua kha an Pathian a ni tel an hriatchhuah takah chuan Juda hian inngaitlawm takin a pianpui unaupa ngei mai a kha kan hotu leh kan Lalpa neih chhun chu Isua a ni a ti daih. Juda chang li en rawh u. Juda leh Katoni bung a thliar a ni ve lo, chuvang chuan a changin an sawi tawp thin. Juda chang li kan lo. Kan hotu leh kan Lalpa neih chhun Isua chu an awih lo. Tlawm a va ngai em? Thuhnuai rawl takin inchhandanna thu chu pawm ro u tih hi Juda te hian an lo hneh maw le aw? Han ngaihtuah teh u. Thuhnuai rawl takin nangmahni chhandamna thu chu pawm rawh u tih hi maw? Kan ramah hian tlawmna tlawmna an ti a, sai puan ka fe nge an ti a he. Pawn lawi a sai puan fe ni tlawmna a ni lo. Lam tual a bawk hi an tlawm vek chuang lo. Kan lam te pawh hi a rau fai vek chuang lo. Mak deuh tai nei lam ti te lo awm tak tak. Chapo nei keimah hian awm far vek. Hetiang thil mak deuh chu maw? Nihna leh engemaw chanvo te han inbel ila, kei chu tiang ang thawk tlak ka ni lo. Tiang a nih leh leh midang kan lo ruat mai na ti ila an lawm chuang lo reng. Min rawn ti suh u ka ti ka ti a, engtin han laksak dawn in an tang tlat lo. Chapo na mai, ka tling lo ki chu ka tling lo. Tling a intih lutuk vang a lo ni duh khawp mai. Chawng chapo na chuan kan ramah hian Pathian tui a takin a thlen tir thei lo mek a ni. Khawvelah hian ropui ve khat a inngaihna a mak ka ti em em chu. Eng kohhran emaw han nih a ropui ta riau a inhriatna hi zuk nei emaw le? A mak asin. Eng pawl register emaw an hming a va chuan avanga sang ta riau a inhriatna hi zuk awm a. Mahse lei leh van siamtu Pathian min hmuhah chuan a thupek awitute kan ropui ni hian a thleng ve dawn. Chhandamtuna min chawimawi ni hian a thleng ve dawn khawp a. Chu ni chu thlir phakin vawiin hian Lalpa tan kan thawk ang a, Lalpa chuan a hun takah min chawimawi ang. He Kohhran ramah pawhin chu chu kan thinlung a awm reng sela ka duh a, thu tu in thlarau chhandam thei thu chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u. In ngaitlawm te chawimawi an awm ni hian a thleng ve dawn. Thuhnuai rawlh te chawimawi an awm ni hian a thleng ve dawn. Khawvel hian a la hre chiang dawn khawp mai. Chuvang chuan vawiinah hian he khawvela kan ralthuam, he khawvela kan chakna, he khawvela min din chhuaktu, min chawimawitu leh min cheimawitu chu Lalpa thuthlung hi a lo va han ni chiang tehlul em tih kha kan sawi lang leh duh a ni a. Engpawh ni se vawinia hian Hei a chawimawitu nu ngei pawhin thuhnuai rawlh takin mihringa a mawina tur phum bovin, mihringa a ropuina tur phum bovin Lalpa thuthlung mi a lo ni. Lalpan a hre reng ang. Lalpan a hre reng ang. Chutiang chiah chuan an ropuina zawng zawng suna he kohhrana Lalpa thuthlung rawn vuan an tam mai. Lalpan a theihnghilh ngai lo vang. In thlarau chhandam thei thu chu thuhnuai rawlh takin pawm rawh u tih hi vawiin chu kan sawi chhan a ni a, kan rilruah vawng reng ila, ngaihdan hranpa nei ve miah lova Lalpa thu a nih phawt chuan zawm zel tura inngaihtlawmna thuhnuai rawhna hi vanram kan kaipui tur chu a ni tih kha kan sawi lang duh a ni. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Le kan hun chairman kutah nu hlan ang e. Lalpa fawh leh chawimawi nan hla kan sa ang a, chumi zawh chuan Lalpan tawngtai dan min zirtir angin kan tawngtai ang a. Kan zai ni lo tawngtai rual ang u. Kan Pa, Van mi, i hming chawm rawh se, i ram lo.